Thlitu zawng zawng te chibai leh vek ule, tun tumah Chawlhni Sikul zirlai pangana kan zir ho leh thei dawn a, hetianga hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tun tuma kan thupui tur chu Pathian hmangaihna lantirtu thinrimna tih a ni. Awle, zirlai kan zir chhunzawm hmain tawngtai nei lo nei ang. Min hmangaihtu Lalpa, tun tumah pawh i thute kan zir ho leh thei dawn a, kan lawm em em mai a, lawmthu kan hrilh a che. Khawngaih takin tun darkarah i thlarau thianghlimin min rawn awmpui la, i thute fiah taka kan zir ho a, kan hriatthiam theihna tur leh nunpui a tulna zawna nunpui theihna turin rinna min pe theuh bawk ang che. Isua hming chu chu kan dil e. Amen. Awle, zirlai kan zir chhunzawm hmain thlirtute chungah lawmthu kan sawi duh a, kan zirlai video te min lo ngaihhlut sak a, min lo zirpui thin a tih kan hria a, kan lawm em em mai a, comment section lamah te pawh in rawn ziak thin a, kan lawm em em mai a ni. Tichuanin zirlai chungchanga zawhna te awm a nih chuanin comment section ah khan rawn ziak ula, tichuanin a tul dan a zirin Kan titi thei bawk dawn a ni comment lamah khan chu chu ka inhriat tir duh a ni. Awle, tunah chuan zirlai ah kan lut tawh anga Sabbath chawhnuah khan changvawn a rawn dah a. Psalm 78 chang 38 kha han chhiar ange. Nimahsela, ani chu leinatna a kha vangin a khawloh an khawlohna chu a ngaidam a. Anni chu a ti boral lo a ni. Vawi tam tak A thinurna chu a la kir a, a thinrimna chu a zain a chawk tho duh thin lo, tih a ni. Awle hei, tunkar zirlai Pathian hmangaihna lantirtu thinrimna tih a ni a, he thupui hi ngaihtuahna a ti thui duh khawp mai. Engtin nge thinrimna chu Pathian hmangaihna lantirtu nih theih tih kha a ni a, mihring taka ngaihtuah chuan Mihring tak kan ngaihtuah chuan hei kan thin a rim tawh chuanin tlangpuiin thil tha a chhuak mawh khawp mai. Kan thin rim hnua thil thleng te pawh thil tha a chhuak mawh khawp mai. A chhan chu kan thin a rim tawh chuanin a tlangpuiin a chhia leh a tha, a dik leh dik lo kha kan then hrang thei lo thin a ni. Chuvang chuan mihring taka ngaihtuah chuanin thinrim tih tawh chuanin negative deuh aw khatiang khan rilru a awm thin a ni. Chuvang chuan mi tam tak chuan Pathian chu Hmangaihna, khawngaihna, leilanna tia ngaihthlak nuam chauh kha Pathianin a nei tiin an ngai a. Amaherawh chu Pathian chu a thin a rim ve thei a ni tia Bible atanga kan chhiar hian ngaihthlak a nuam lo a ni. Amaherawh chu chu tak mai chu Pathian thinrimna chu a lang a pauin Bible ah a inziak tho si a. Chuvang chuanin Engtin maw tak kan zir chian a, kan hriat chian chu a ngai a ni. Chuvang chuanin tun kar chhung hian Pathian thinrimna chungchang a bik takin engtin nge Pathian thinrimna chu engtiang khawpa thinrimna nge a nih? Tichuanin Pathian thinrimna in engte nge a ken tel tih kha bik takin tun kar chhungin kan zir dawn a ni. Hei kei hi Buddhist sakhua kara seilian ka ni ta. Buddhist ho hianin an sawi tlangpui chu an Buddhist sakhua in an hman Pali an Pali tawng A niang chu Pali tawnga an hman thin chu enge tih chuanin Lobha, Dota, Moha an ti a ni. Chu chu enge tih chuanin mihring a sual bet tlat mahse kan kan tih reh ngai kha a ni a. Lobha tih chu duhamna a ni ta. Tichuanin Dota tih chu thinrimna, thinurna a ni ta. Moha tih chu a chhia leh a tha hriat hran thei lo khawpa rilru kal rilru kal sual kha a ni ta. Chu Buddhist sakhua pawh chuanin Mihringa sual bet tlat an tih chu an tihte zingah thinrimna, thinurna a tel tlat mai a ni. Chuvang chuan mihring zawnga ngaihtuah chuanin chu mihring pawh hian thinrimna chu kan lo duh lo hle a ni. Marawh chu Pathian thinrimna chu a dang tih kha kan hriat a ngai a hmasa berin. Bible atang kan hmuh theih phei chu Pathian thinrimna in a ken tel reng reng chu hmangaihna avang ni zel tih kha kan hmu a. Chu tak mai chu hei Sabbath chawhnuah hian zirlai in ti hian a rawn ziak a. Pathian thinrimna hi thinrimna dik niin a ti. Sual leh dik lo taka thil tih te hmangaihna a chhan letna a ni thin a, a ti a ni. Tlangpui chuanin keini mihring tena kan thinrimna chu a dik leh dik lo sualin a ken tel avanga kan thinrimna ai mahin keimahni chunga chhiatna lo thlen avanga kan beisei lo anga thil lo thlen vang emaw kan duh amna avanga thil lo thlen avanga kan thinrimna a ni tlangpui. Mahse Pathian thinrimna chu a ti. Sual leh dik lo taka thil tihte hmangaihna a chhan letna a chhan letna a nih chu. Sual leh dik lo taka thil thleng kha a chhan letna chu a thinrimna kha a ni tlat mai a ti a ni. Tichuanin thinrimna dik, thatna leh hmangaihna in a thlen tir, a thil siam zawng zawng te tana tha tur a duh vanga thinrimna a ni ti a ni. Thil tha lo chhuahna tur. A thil tum kha ropui tak mihringte tana thatna tur, malsawmna tur ni zelna zawn atanga thinrimna lo chhuak thin a nih chu Pathian thinrimna chu. Sual leh dik lo taka thil tih a chhan lehna ni vangin a ti. Sual chuan sual vanga tuarte thlavang hauh tur leh pawikhawih-tute chu hrem turin Pathian thinurna a chawk tho ta thin a. Chutiang chuan Pathian thinrimna hi a hmangaihna tarlanna a lo ni zawk a ni ti. Chuvang chuanin Pathian thinrimna chu mihringte kan thinrimna nena tehkhin chi ni lo tih kha hmasa berin kan hriat a pawimawh khawp mai a ni. Awle Sunday nia kan lut anga, Sunday nia hian sualin a ti lungngai a ti ni. Engtin nge sualin Pathian chu tih lungngaih le? A mak khawp mai tiraw. Sual hian engtiang khawpin nge Pathian tih lungngaih? Zirlai engti hian a rawn ziak a, sual hian Pathianin a hmangaih em em te a tihnat thin avangin a thinrimna ngei pawh Hmangaih vanga sual a chhan letna ni zawk a ti ni. Sual hi tawrh a hrehawm em em mai a, sual hian kan khawvel min ti chhe vek a, Pathian nena ka inkar kha ti chhe vek a, tichuanin keimahni ah nghawng tha lo tak a nei a, chu nghawng tha loin a ken tel thin kha Pathianin a hmuh khan a tuarna min lainat a, a rilru na a min khawngaih a nih chu. Chu chu sualin Pathian a tih lungngaihna a nia. Bible-ah hian Pathian a thinrim thu kan hmu hnem hle a, mahse heng a thinrimna te hi ama thu a duh vang emaw, dik lo taka thil tih a tum vang emaw a ni ngai lo a ti ni. Ama thu a duh vang ringawt a thinrim a ni lo a ti ni. Awle Pathian chu hei khawvel engkim siamtu ni ta, ama ta a nia, a duh chuan a ti boral thei a. Tuman an sawisel dawn lo a, a duh leh dik lo tak pawn a rel thei a, a thu thu ni maw? Ama siam kha kan ni tlat a, mahse ama duh thu avanga maw thinrimna hi ama duh thu avanga ah rawn chhuak thin a ni ngai lo a ti a ni. Dik lo taka thil tih a tum vang pawh a ni lo a ti a ni. Awmzia chu Pathian hian tumah sawiseltu A demtu nei lo mahse a thinrimna hi dik takin a chhuah thin a ni chu. Hmangaihna atanga thinrimna a chhuak thin a ni. Chu chu a mak em em mai a, Psalm 78 chang 38 kha michinah kan chhiar tawh kha. Chang kan chang vawn tun kar zirlai a chang vawn a ni a, kan rawn chhiar nawn leng a. Pathian chu lainatna a kha vangin an khawlohna chu a ngaidam a, anni chu a ti boral lo a ni. Vawi tam tak a ti thin ur a thin urna chu a la kir a, A thinrimna chu a zaiin a chawk tho duh thin lo, a ti ni. Pathian chu lainatna khat Pathian, khawngaihna khat Pathian a nih vangin a thinrimna pawh kha chu khawngaihna leh lainatna atanga rawn chhuak thin a ni tih kha kan hmu thei a chiang takin. Israel te kha Pathian khan khatiang khawp khan Thil mak a tihsak a, Egypt atangin a hruai chhuak a, an dam chhung pawh an hmuh ngai loh tur thil mak tak tak sawifiah thiam loh khawpa thil mak kha a lantir a, a chhan chhuak a, a ngaidam a, a khawngaih a, a lainatna a lantir thin a. Mahse, Pathian kha Pathian chungah khanin Pathian khan ui reh san zel a ni. Pathian khan phat san leh zel a, a inchhir a, Pathian nen an lam leh leh a, Pathian chu leinak leinatna leh khawngaihna khat a nih vangin a ngaidam leh a. Tichuan Pathian chuan phat san leh khatiang khanin Mar chu a tawp a tawpah chuanin Psalm ziaktuin Pathian kha fak tho tho ta a ni. Khatiang khawpa khawngaihna leinatna khat Pathian a thinrimna pawh chu a ti, a zaina chawk tho duh thin lo a ti a ni chu. Chutiang khawpa hmangaihna nei Pathian a nih vangin mi mi chunga a siam te chunga a thinrimna a chhuah te pawh hi chu a hmangaihna, a khawngaihna atanga lo chhuak zel a ni tih kha hmasa berin he Sunday ni zirlai atang hian kan zir chhuah theih te a ni awm e. Kan zirlai chu a ropui khawp mai. Mihring rilru taka han ngaihtuah chuanin a ni thei dawn em ni le tia ngaihtuahna a lo zawhna a lo awm lo awmin ka ring a. Thawhtanni ah hian Pathian chu thinnel tak a ni tih thupui hmangin kan rawn sawi ho leh ang a. Tah hian Pathian chuan sual hi a haw em em a ni tih kan hria a, a chhan chu amah hi hmangaih a nih avangin, hmangaih Pathian a nih avangin sual a hua a ni. Chutih rual chuanin Pathian hi lainatna leh Khawngaihna pawh ngah tak a ni. Heng avang hian hmangaihna rah pakhat a rah chhuah te kan tih ang chu hmangaihna atanga lo peng chhuak khawngaihna te, ngilneihna te, zahngaihna heng zawng zawng te Pathian a awm kim vek ta a. Hei tak hi ah zawlnei pakhat phei chuan a ngaimawh em em mai a, ah a lo. ngaithei loin kan zirlai kha chuan a zilh nghe nghe a ni teh a ti a ni. Hei zawnna bungli changkhat atanga changli kan en chuanin ih Pathian khanin Nineveh khuaah zawnna kal tura a tih khanin ih a tawi zawnga kan sawi chuanin ah An sualte sim tur khanin Jonah khanin a va hrilh khanin an lal atang an vai khan an lo an sim vek a, tichuanin Pathian khan a ngaidam ta a ni tih kan hmu ta. Hei tak hi Pathian thil nelna leh zahngaihna leh khawngaihna a ngahzia tilangtu a ni ta a. Tichuanin hei hi Jonah kha a lungawi lo ta tlat mai a ni. A lungawi loh chhan ti hian han sawi dawn ta ila. Chumi hma chuan Bible chang ka rawn chhiar duh a. Chuan a bung li chang khat atang kan en chuanin a vain ka rawn chhiar dawn lo a, ka duh lai te chauh ka rawn chhiar ange. Khawngaihna leh lainatna khat thinnel za ngai thei thil tha lo thlen lo tura inlam let thin Pathian i ni tih kha Jona hian a lo hre chiang em em mai a ni. Tah chuanin engtinge Jona hnenah Pathian khan a tih? I thinrim chu i ti dik em ni? a ti ve ta daih mai ni. A thinrim chhan hi han ngaihtuah ta la pakhatnaah chuanin John-a thinlung sak zia ti langtu a ni kan zir lai khan a rawn sawi a. A chhan chu i Assuria mite khan i Israel te chungah thil tha lo tak tak an lo tih tawh avangin John-a hianin a haw em em mai a. Pathian khanin anmahni kha ngaidam lo sela, ti chimit vek sela, ti chhe vek sela ti kha John-a duh dan chu ni ta a ni. Hei hi keini pawina kan zirlai kan zir chhuah tur lo lang chu enge kan tih chuanin ih Bible ah kan ngaithla thin a, tap te chu tah pui la, lawm te chu lawm pui rawh u tih a ni. Mi thusawi upa te thusawi te pawh kan ngaithla thinin ka ring a, kan hre fo thinin ka ring a, lungngai te leh mi harsa te tap te chu va tah pui leh va lungngaih pui mai hi chu mi tam tak hianin kan ti thei a ni ta ro. Amaherawh chu lawm te va lawm pawh hi ti thei lo kan awm fo thin mai a ni, hmuh tur a awm thin a. Hei hi thil mak tak mai a nia, heng atang hianin lawm te pawh lawmpui tur, tap te pawh tahpui tur kan nihna hi a taka kan nun chhuahpui a pawimawh hle niin ka hria a, ka rawn sawi belh ve duh a. Tichuan, Pathian khawngaihna lo dawngtu zawng zawng te hianin kan phu lo a, he khawngaihna hi kan dawn a ni tih kan hre chiang a nih chuanin midang ta hnenah pawh he khawngaihna hi kan ti lang ve ngei ngei tur a ni tih hi Pathianin a min phut ve leh min dil ve leh min sawm ve na a ni tih kha kan zirlai atangin ka rawn sawi tel duh a. Tin, John-a Chungchanga pakhatna ka rawn sawi tawh a, a pahnihnaah chuanin John-a ngaihtuahna leh thil sawi hian Pathian nungchang kan hriatthiam theihna turin min tanpui a ni a ti. Pathian khawngaihna leh lainatna kan mamawh zia a tilang chiang em em mai a mihringte hianin. Chuvang chuanin kan sual hle kan tih pawh hian kan inchhir chuan Pathian hian englai pawhin min ngaidam thei a ni, min ngaidam duh reng a ni tih kha a tharin tah hian zir chhuak leh hlawm ilangin. Tin, John-a hianin Pathian hi a hre chiang lutuk a, ngilneihna khat dawh thei tak a ni tih hi a hre chiang em em a, chuvang chuanin Nineveh khuate hnenah a va kal a, An sual sim tura a va sawi nih chuan an sim vaih chuan Pathian hian a ngaidam dawn tih kha a lo hre lawk vek a ni. Chuvang chuan a kal duh loh phah a ni tih te bu dang kan chhiar chuan kan hmu thei bawk a ni. Tin, kan zirlai thupuiah khan Pathian chu thinnel tak a ni tih a rawn dah a. Thinnel tih awmzia hi dawh thei tih te pawhin kan sawi thei ang a, chutih rual chuanin Nichina kan ngaihthlak tawh thubul Hebrai ziak atanga kan en chuan a thumal kan thlir chuan Hebrai mite hianin thinrimna leh hnarngul sei tih hianin a leh thei a ni tih thinnel tih hi thinrimna leh he hnarngul sei hi a inzawm a ni tih rinna ngaihtuahna an lo nei thin a. Chuvang chuan Pathian chu a hnar a ngil nei hle mai dawh thei hle mai kan ti a nih chuan Pathian hnarngul chu a sei hle tihna ang a ni leh A tawngkam ngo ngo anga kan sawi dawn a nih chuanin tin mihringte awlsam tein kan thinrim mai thin. Pathian erawh chu a thinrimnaah hianin ih phuba lak duh vang te, a duh dan anga a nih loh avanga a thinrim hrik tlakna atana thinrim a ni lo, a hmang a ni lo a nih hi chuan mihringte kan thinrim ve na chu eng nge kan duh dan anga a nih loh chuan A bik takin Kohhrana rorelna te kan duh dan ang a nih loh chuan kan rawn sa phat mai a, kan duh dan a nih theihna turin vawi engemaw zat a theih chuanin vawi thum vawi li pawh kan ding nawn thin kan ti ro maw? Tiang khan mihringte thinrim dan leh Pathian thinrim dan hi a inang lo em em mai a, Pathianin a thinrimna chhan chu. Hmangaihna atanga lo chhuak a ni ti tlat mai a ni. Hei hi hriatthiam a har a, amaherawhchu hei hi kan zir chhuah a kan hriatthiam chuan nasa takin kan nunah kawng ro a su dawn a ni tih kha ka rawn sawi uar duh a, kan zirlai kan la sawi zel tur te pawh ngun takin kan ngaithla theuh dawn nia. Tin, tah hianin kan zir kan zirlaiah hian Amah Pathian ngei hian Kraws hmangin sualna leh thil tha lo tlanna chu a lo siam tawh a, chu mi avang chuan amah ringtu apiangte tan felna leh thiam chantirna a lo ni thei ta a ni tih kha kan zirlaiah khan a rawn sawi tel bawk a. Heng hi kan zirlai zawhna a rawn zah thawh tan a hnunung ber zirlaiah khanin Kan laka thil tisualtute chungah kan ngaihdam theih lo te eng nge nih kan nei tawh em tih te maw tah hian mahni leh mahni inzawt turin a rawn dah a. Pathianin i tana thil a lo tih tawh i hriat rengna chuan midangte chunga khawngaihna i lantir ve hi i chunga khawngaihna nasa tak a lo lantir tawh avanga i lawmzia i lantirna a ni tih a hriattir che em tih te a ni maw? Tin zawhna lehah chuanin Engtin nge khawngaihna leh lainatna hi thil sual tih chhunzawm zel phalsak ni chuang si lovin kan lan chhuah tir thei ang tih zawhna te kha i lo ngaithla nawn leh ula, vawikhatah in ngaithla in hre hman in hre chiang lo nih chuan lo ngaithla nawn leh ula, a bu ziak te in nei nih phei chuan lo chhiar nawn leh ula, mahni lo inziak lo in Zawt nawn theuh turin kan sawm duh bawk che u ni. Thawhlehni zirlaiah chuanin thinrimna dik tih a ni. Thinrimna chungchang kan rawn sawi kan rawn sawi tawh a, thinrimna hian dik leh dik lo te a awm a ni tih pawh kan lo hre rei ruai tawh ta ro maw? Thinrim thinrim dan dik lo leh tha tam tak a awm laiin Bible hian thinrimna dik a awm a ni tih a lo sawi tlat mai a ni. Tehkhin nan Nu pakhat chuanin an kawt laiah a fanu kum thum mi lek chu a infiam kha a thlir reng mai a. Chutia thlir lai chuan mi pakhat a lo kal a, chu naupangte chu a rawn vel tap ta ringawt mai a ni. A nu chu a then a rim ta em em mai a, a lung a awi lo a ni tih te. Khang kha mihring tena kan thinrimna a lo chhuahna chhan chu enge a fanu a hmangaih vanga hmangaihna atanga rawn chhuak thinrimna a ni ve a ni tih kha kan zirlaiin a rawn sawi tum a ni a. Khatiang chiah kan Pathian thinrimna hi keimahnin sualina min tih nawmna leh min ti re theih a hmuh khanin kha sual kha a hua a, a thin a rim thin a ni tih kha kan zirlai tanga kan zir chhuah theih ni selangin tichuanin Matthai bung 21 chang 12 te 13 te kan en chuanin Isua'n biakinah khan a va kal a, englo zuartute leh leitute zawng zawng chu a hnawt chhuak a, a ti. Tangka thlengtute, dawhkante leh thu ro zuar ho thut phah te pawh kha a nam thluk sak a ni tih kan hmu a. Ka in chu tawngtaina in an ti ang a tih a ni a, nangni erawh chuan sawmhmangte pukah insiam zawk a nih hi a tih chungchang te kan hmu ta a ni. Johana bung hnih chang 14 leh 15 kan en chuan tuna mi ang tho khanin kha biak buk a, khatianga thil lo zuar te hmuh khan hrui hrual a la a, ah bawng te ran te ho kha a bawt darh a bawt darh vek a ni tih te kan lo hmu ta a ni. Keimah tawngkem in ka rawn sawi mai a Bible chhiar tawh loin. Hengah te hianin engvanga khatianga thinrim nge a nih kan tih chuanin Isua khanin kha Pathian biakin, amah Pathian kan biakna tur ni si kha hmuna kha hmun pangngai ang mai maiin duh duh tih nan sumdawn nana an lo hmang a hmuh khan a thik thu a chhia a ni, a thin a rim a ni. Chutih rual chuanin rukrute pukah in lo siam a, a tih kha mi retheite, mi harsa zawkte Tanpui tur aia hnekin khang zawng zawng an chan ai zawng zawng laksak a, khangah khanin dik lo taka an hman a hmuh khanin a thin a rim em em a ni tih kan hmu a, Pathian atanga chhuak thinrimna dik tak a ni tih kan zirlai khan a rawn sawi nghe nghe a ni. Tichuan, Marka bung sawm, chang 13 te 14 te kan en anga, tin Marka bung thum chang li leh chang nga te Chhiar ula, a tia tah khan ka rawn chhiar dawn tawh lo a, Isua thinrimna te hi thinrimna dik leh awm tak a nih zia kan hria ang, a tia ni. Tin, nu thenkhat chuanin an fa la naupang te te i tuna Bible chang ka rawn chhiar loh ah khanin a tel a, Isua hnenah khan an fa naupang te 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 kha an rawn hruai a ni. A chhan chu enge kan tih chuan Isua khanin an fate lu chungah kut nghatin Ah lo tawngtai sak sela, mal lo sawm sela tih kha an duh avanga rawn hruai an ni ta. Amaherawhchu zirtirtute khan an lo hmuh khanin Kha naupang te te kha rawn hruai suh u, kan zirtirtu hi a hah si a tiin kha naupang te te rawn hruaitu nu leh pa te kha a lo an lo hnar a ni. Khang kha Isuan a hmuh khanin a thin a rim a, I naupang te te kha hnar suh u, ka hnenah han kaltir rawh u tiin zirtirte hnenah a sawi ni tih kan hmu a. Hengah te pawh hian Isua hianin naupang te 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 chunga i an thil tih an lo hnarah khanin an rilru dik tak a hmuh chian avangin leh an thil tum a hriat avang khanin ani chuan khang kha ai khanin anmahni naupang te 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 chunga kut lo nghat a malsawmna lo thlen te kha a duh a ni tih kha ka rawn sawi belh deuh hlek a. Tin, Pharisai te khanin Sabbath nia damlo a tihdam chungchangah khan an lo sawi sel leh ta a ni. Tah chuanin Isua khanin eng zawhna nge a rawn hman kan tih chuanin Sabbath-ah hian thil tha tih nge thiang, thil tha lo zawk, nunna chhan nge thianga nunna lak zawk tiin Marka bungthum chang lei kan chhiar chuan kan hmu thei a. He zawhna hi mak tak mai a nih rualin a pawimawh em em a, vawiini thlenga Sabbath kan serh dan chungchangah hianin ih Thenkhat chuanin firfiak taka Sabbath serh duh te kan awm a, thenkhat chuanin zalen taka serh duh te kan awm a. Heng atang te pawh hian tuna kan zirlai Isua leh Farisaite inchhanna leh an thil tih atang te pawh hianin kan Sabbath serh danah pawh chawlhnia thil tha mi nunna chhandamna tur lampang thil te a nih chuanin kan tih a thiang a ni tih te pawh kha kan zir chhuah a tha in ka hria. Tin, an thinlung sakna chuan a ti lung ngaiin thinrim takin anmahni a en a, a ti kher kher a ni khang Farisai te kha Isua khanin thinrim takin a en a, a ti. Tin, an thinlung sak zia a hriat avangin a lungngaihna nen a inzawm tlat a, hmangaihna avanga thinrimna dik tak Thuthlung hlui lehkhabu ten Pathian thinrimna chu hmangaihna vang a ni tia an lo sawi chiah kha hetah hian a thleng a ni a ti ta. Hmangaihna chu thil sual tihna, a bik takin hmangaihna te chunga tih tihna a thlen phei chuan, an tihnatna lo thlen phei chuan ih Thinrimna hi a lo awm thin a ni tih kha kan zirlaiah kan zir thei a. Tin, mahni hmasial vanga kan thin a rim thin te, thinrimna dik tia kan inthiam chawp tir dawn a nih chuan a dik lo a ni tih kha kan zirlaiin chiang takin a rawn sawi bawk a. Chuvang chuan kan thin a rim hian ka thinrimna hi a dik em? Keimah hmasial vangin ka duh dan anga a nih loh vanga thinrim mai nge ka nih a, ih hmangaihna vanga thinrim Pakhat chauh ka rawn sawi belh duh chu nu leh pa ten kan fate thil tha ti turin kan zirtir thin a, amaherawh chu thil tha tura an tana tha tura kan tih an tih loh hian an chhiat phah dawn a ni tih kan hriat khanin ih kan thin a rim thin a ni ti ro maw? Amaherawh chu anmahni Kan fate kan va huat vang ni loin an thil tih dik lo a, an thil sual tih a kha kan va hua a, kan thin a rim thin a, an tih chuan an tan a tha dawn si lo a tiin kan thin a rim thin a, kan hau thin, kan zilh thin a nih kha. Khatiang chiah khan Pathian hianin suala kan tluk lohna turin theihtawpin kan chungah hmangaihna nen, thinrimna nen ro a lo rel thin a ni. Amaherawh chu he rorelna hi rorelna dik, thinrimna dik tak a ni tih hi kan zirlaina min zir chhuahpui tur te chu a ni e. A lawmawm hle mai. Zirlai, nilai zirlai hian an lut chho ta ila. Pathian chuan a duhthu rengin mi a tina ngai lo a ti a. Pi Ruati leh tlangval zirte ten an rawn sawi tak kha a famkim tawh em em mai a, kan zirlai a rawn cover hneh tawh viau na chungin kan rawn sawi chhunzawm ve leh ang a. Hei Pathian hi A thinrim mai mai ngai lo va, amaherawh chu a thinrim chuan rorelna dik a lantir a ngai si a, chu mi avang chuanin dik taka ro an rel khan thinrim na ang khan a lo lang ta thin ve bawk a ni tih te kan hmu thiam bawk a ni. Tin, thinrim avanga rorelna chu neih chang te chu lo awm ve mah sela, chu a thinrimna chuan dik taka rorelna A thlen zawk a ni tih kha kan hmu thiam a ni. Mihring rorelnaah chuan thinrim avang rawn rel hian a dik lo fo thin a, chu chu mihringte ngaihdan kha Pathian nihnaah hian kan bel ta thin a nih chu. Chu chu a nih loh ziak vawiina kan zirlai hian a rawn tarlang chiang em em a. Tunah pawh hian kan zirlaiah hian ti hian a rawn ziak a, thil tha lo leh sual hi lo awm lo ta se, Pathian pawh a thinrim bik hauh lo ang. A thinrimna hi mihring a siam te tinatu lakah chauh a ni zel a, a ti a nih chu. Chuvang chuanin. Mihring a siamte tinatu reng reng thei thil, sual, Setana hnathawh reng reng ang chi te lakah hian a thinrim thin a ni. Setana'n midang hmangin Pathian mite a tihnat khan Pathian chu a lo thinrim ve ta thin bawk a ni tih kha kan hmu thiam a ni. Jeremia ṭah hla bung thum chang 30 pahnih leh thum thumah pawh khanin Pathian chuan a duh thu rengin mi a tina ngai lo tih chungchang kan hmu a. Helaiah hianin a thinlung atangin tih thumal kan hmuh hi a nihna taka kan leh a ngial angana kan lehlin dawn chuanin tumah a tina ngai lo tih tur a ni ang a rawn ti a ni. Tumah a tina ngai lo a ni Pathian hian. Chuvang chuanin Pathian hi nun rawng viau angin thuthlung hlui hunah te lo lang Mahsela, thuthlung thar hunah te pawh ni se, nun rawng viau angin lo lang mahsela Pathian hi a thin ur ve mai mai lova, a thin urna lo lan thinah erawh hi chu a siam a hmangaih te chunga, a mite chunga dik lo taka roreltute hnenah a ti lang thin a ni tih hi kan hmuh thiam a ngai ni. Keimahniah pawh hianin chiang takin a langin ka hria a, Pathian hian a dawh theih zia, a hmangaih zia, a mite hnena Hmangaihna leh dawhtheihna a neih zia hi tiang hian in han sawi dawn ta ila. Nang leh kei thil kan lo tisual fo thin a, misual tam tak te pawhin Pathian hnenah ngaihdam an dil thin a. Pathian chuan a ngaidam a, mahse mihring kan nihna avangin chak loh chang kan lo nei leh thin a. Chutah chuanin kan chak lohna avangin thil Pathian duh loh zawng kan lo ti leh thin a ni. Mahse chutah chuan Pathian hnenah inchhirin tawngtaina nen ngaihdam kan dil leh thin a, Pathianin hun remchang tha min lo siam sak zel a ni. Chuta tang chuanin Pathian hianin a mite chungah hian tihnat a tum lo reng reng a ni tih hi a chiang viauin a lang bawk a ni. Zirlai pawhin ti hian a rawn ti, an sual, an sual an lo sim a, Amah nen an lo inrem leh theih nan hun tha a pek nawn fo dan pawh hian chiang takin a ti lang a, tiin a lo lang a, a lo sawi a ni. Tin, Jeremia bung 35 chang 14 atanga 17 hianin ti hian kan hmu a, Rekabapa fapa inah Jonadab-a a ni ta, chu Jonadab-a chuan fapa dang fate a nei ve leh a, An an hnenah khanin thu a sawi a, uaiin in lo tur te khan thu chah a lo nei a ni. Chu chu an fate chuan an zawm em em a, mahse Pathianin zawlnei kaltlanga thu a hrilh a kha an pawm leh duh lawi si lo a ni. An awi leh duh lawi si lo a ni. Amaherawhchu chu chutianga an awi loh avang chuanin an chungah ro relin A va tin a duh chuang lo a ni tih kha helai hianin zawl a Jeremia ah hian kan hmu thiam bawk a. Chungte chu han ngaihtuah chuanin ah Pathian hianin mihringte Israel mite ah te pawh khanin Pathian duh loh dan nasa takin ti mah sela a dawh hram hram zel a. Amaherawhchu Ezra ah te pawh kan hmu a, Jeremia bung 51 ah te pawh kan hmu a. Jerusalem kha Babulon hnenah a pe tlat mai a ni. Jeremia ah te kan hmuh danah phei chuan anmahni sual avang khan Pathianin Babulon hnenah a pe ni tih kan hmu a. Marawh chu helaia Babulon-a a pek chungchangah pawh hian a nihna takah chuanin Babulon hian hleihluak takin Israel mite hnenah a chet avang khanin Pathian Pathian pawhin Babulon chu a hrem leh a ni tih kha kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian hian maw a mite hi dik lo takin an chungah ro a rel ngai lo. Khawvel mipui chungah hian dik lo takin ro a rel ngai lo tih hi heng atang pawh hian kan hmu thiam a ni. Keimahni kan dik loh avangin kan dik lohna chuan i nghawng tha lo tak tak a nei avangin chu nghawng tha lo chu kan chungah lo thleng ta a ni. Tin, dik taka thil kan tih zel chuan nghawng tha tak mai rah tha kan lo nei ta thin a ni. Chu chu mihring nunah hian awm ve reng reng bawk a ni tih kha hriatthiam a tha a. Chuvang chuanin Pathian hianin a mite chungah dik lo takin ro a rel ngai lo a ni tih hi chiang takin kan hmu a, a thinrim mai mai ngai lo ni tih pawh kan hmu a. Nikum quarter hnihna Sam bu kan zir lai pawh khan Pathian chu dik taka roreltu a ni tih chungchang te kan kan zir nasat tawh kha. Khami atang te pawh khanin Pathian hian dik lo takin a mite hnenah ro a rel ngai lo ni tih hi kan chiang em em a, Lal te hnenah pawh khan dik taka rorel turin a fuih nawn awn awn a ni tih Sam bu ah pawh kan hmu nasa a ni tiraw? Chuvang chuanin Pathian hian. Mi a mite chungah ni dik lo takin mi a tina ngai lo tih hi kan pawm thiam tur a ni. Ningani ah hian khawngaihna lantirin tih kan hmu a. Pathian Pathian thinurna hi thil rapthlak tak ni mah se, thil dik lo tak, awm ang lo tak leh nun rawng thlak tak erawh a ni ngai lo thung tih hi thuhma ah a rawn a rawn dah a. Chu chu tuna kan sawi tak zawng zawng atang pawh khan kan hmuh thiam pawh a rinawm bawk a ni. Pathian thinurna hi chu a rapthlak a ni. Mahse, chu chu rapthlak viau mahse, ama Duhthu renga thleng a ni bik lo. Keimahni a hmangaihte avang a thil a ka a hmangaihte chunga thil tha lo thlen avanga rorel a ngai si ah khanin a lo lang ta chauh thin a ni tih kha kan sawi nawn fo a ni. Tin, sual hi awm lo se, dik lo taka thil tihna hi awm lo se la Pathian hi a thinrim dawn lo a ni tih pawh kha kan hmu thiam bawk a ni. Tin, khawvel tawpah chuan Pathianin dik takin rorelna kan hmu dawn a, a rapthlak dawn. Mahse chu pawh chu Pathian hmangaihna leh ngilneihna thatna avanga thil thleng tur chauh a ni dawn a ni. Misualten thil tha an duh lo va, an duh lo na nana chu Pathianin a ti lui dawn si lo va, chutah tak mai chuanin Pathian hmangaihna chu a lang dawn a ni. An a hmangaihna avangin misualten an duh thlan zawk, sualna an thlan zawk chu an thlanna angin a kalpui dawn a, Pathianin an dik loh zia lantirin anmahniin inpawm takin lawm tak te chuan kan ti ngam lo ang chu. Anmahni kha an sualna chu inpawm thlapin boralna chatuan boralna erawh chu an chang dawn a ni tih kha helai hian kan kan sawi thei bawk awm e. Chuvang chuanin Pathian hian A hmangaihna avang zawkin dik takin rorelna hi a rawn lantir khan Pathian thir urna rapthlak tak angin a lang fo ta reng bawk a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Tin, helaiah hianin Tirhkoh Paula pawh hianin keimahni mihring mihrinna thin urna te kan mihringpuite hnenah phuba la turin min ti lo. Deuteronomy-ah pawh khanin kan hmu a, Tirhkoh Paula khan Deuteronomy bu a mi lain a rawn ziak chhuak ve bawk a ni. Rawmbung 12 chang 19 ah khanin, Duh tak teu in phuba la suh u, Pathian thinurna chu hmun kian zawk rawh u, phuba reng reng keimah lak tur a ni, keiman ka thung rul ang tiin kha tlar tak kha Deuteronomy bung 32 chang 35 ah khanin Kan hmu tawh bawk a ni. Chu chu Tirhkoh Paul hian a rawn la nawn leh bawk a ni. Keini eh pawh hi thinrim ve thei, thinur ve thei, kan dik lo taka keimahni chunga thil titute hnenah thinur ve thei reng kan ni. Mahse chu chu thinurna chu Lalpa kian zawk turin Tirhkoh Paul hian min lo fuih mawlh mawlh a ni. Ani pawh khan a nihna takah chuan amah hnaisatu te rawmmi a nih a nih an hriat hma a, amah hnaisatute zawng zawng pawh kha phuba la ve thei reng a ni. Mahse, Tirhkoh Paula hian Pathian thinurna chu a kian ta zawk a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian thinurna hi a rapthlak a, mahse, dik lo takin ro a rel ngai lo kan tih nawn fo ang khan Lalpa hian dik takin keinina phuba kan lak ai mahin thiam takin a la zawk dawn a ni tih hi kan zirlai pawhin min hmuh thiam tir a ni. Tin, Isua thihna khan Pathian thinurna chu engmah lovah a siam ta a ni lova, amah ringtute chu amah avangin chutiang thinurna lak ata chu chhanchhuahin an awm dawn a ni zawk a lo ti a ni. Pathian thinurna chu Isua Krista thihna khan engmah lo maiah a siam a ni lova, Pathian thinurna chu a rawn ti famkim zawk a ni. Sual a huat dan te a rawn ti famkim zawk a ni. Isua meuh mai rawn thiin sual that loh zia, Pathian a thinur zia kha a rawn nem nghet ta zawk a ni. Isua meuh pawn a pumpelh thei loh a nia. Gethsemane huanah khan a tawngtai a, a theih hram chuan a ti maw? Pumpelh a duh ve, mahse a theih lo a ni. Nang leh kei kan sualna zawng zawng te, nihna sual te zawng zawng nen khan chhanchhuahna turin kha sual hnehna tur kha Isua kha thih ngai tlat mai a ni. Chungte chu sual rapthlak zia kan lo hmuh fiah thiam thei nang a ni. Chuvang chuanin kan zirlaiina min hriatthiam tir chu Pathian hi thinur thei a ni a, mihring chungah dik takin ro a rel a. Ama mite tinatute chungah dik takin ro a rel zel dawn a ni. Nakinah pawh ni se ro a rel zel dawn avangin keini mihringtena tuna mi chunga kan thinrimna emaw, min tinatute chunga kan thinrimna emaw reng reng hi Pathian thinurna chu kan kian tur a ni tih te min hmuhfiah thiam tir a. Chutah chuanin Pathian hmangaihna te hmu thiam turin min duh bawk a ni tih kha kan ningah ni zirlaite a ni e. Awle, tunkar zirlai chu a ropui khawp mai. Zirtawmni zirlaia zir belh tur an rawn dah kha mimal tin ten chhiar theuh ila tih kha ka insawm a ni. Awle, tunkar zirlai hi ti hian han kai tawi ta ila, Pathian chu misualte lakah thinrimna dika thinrim a ni a, a thin a rim pawh hi hmangaihna atang a ni zel a, khawngaihna leinatna a lantir thin a ni. tih kan hmu thei a. Tichuanin, dik takin ro rel thin a ni. Mihringte ang lo takin, mihringte chuan kan thin a rim tawh chuanin dik leh dik lo thial then hran thiam a har khawp mai a. Mahse, Pathian chuan a hmangaihna atanga lan chhuah tirna, a thinrimna atang pawhin dik takin ro rel thin a ni tih kha tun kar chhung hian kan zir thei a ni. A lawm khawp mai. Kar leia zirlai, zirlai parukna hi Pathian chu rorelna dik ngainatu a ni tih kha Kan zir chhunzawm dawn a, chuvang chuanin kar leh zirlai pawh video kan rawn dah chhuah leh hunah min lo zirpui leh theuh turin kan insawm a ni. Aw leh a tawp thleng he tun kar zirlai pangana min zirpui avangin kan lawm em em mai a, kar tharah ka inhmuh leh theuh theihna turin Pathianin kan za chunga mal min sawm theuh rawh se. Amen.